ole hei tukina chuan tir ko polan lekha athon zîngah poimo em mai kanan zir ho dona kan thu pui tur chu Pathian Ram Chu Ei le in lam thu ani lo ti ani anga he tir ko polan Pathian Ram Chu Ei le in lam thu ani lo tia asoi na hi rom Kohhranah na ani a he rom Kohhranah hi an Buaina se maya unaw le unaw in kara in Buaina in hlauhawm in tenton na lian tak mai alo piang chuak ta a heng Christian rom Kohhranah kan tiang chi te Galatia Kohhranah te Efesi te Kolosa Khua mi te nena lekha athon thin hi an Christian na hi ala upalo hle ti kan ria a Christian kha an din chhotan chu kha ni a chuwang chuan Buaina neu rom Khua te Korin te Efesi te Galatia te Kolosa Khua te a thleng thina chu tir ko polan thanem ngai takin lekha athon kwal thin ani chung zîngah chuan kan soita kangin he rom Kohhranah in ten ton na in Buaina tharau in soisel na unaw le unaw in kara lo thleng tamai poi ati a chuwang chuan tir ko pola hian thanem ngai takin Pathian Ram Chu in chunga lo thleng khram se Pathian Ram Chu Ei le in lam thu ani lo felna te remna te tharau thiang le malom na te ni zo ke ti in rombung som pali chang som pasare hian lekha athona a hria tira chu eng wanga soinge kan ti chuan kan soita kang khan rom Kohhranah Christian zîngah khan an Christian na kha alla rei si lova chuta chuan unaw le unaw in kara khan soisel na inten ton na alo piang chuak ta a pian chuana chan chu rinna chak to tele rinna la chak lo te kha an oma chuta chuan rinna la chak lo te ka chu rin hla tam tak thil an ti na khan an nei thina chuta chuan rinna chak to te khan an soisela chutianga lali so Krista ring hlimte Christian in pelimte te po khan rinna chak to te om dan le annun dan anan thir khan tul ti lo tam tak an nei ve a chutianga rinna chak lo te le rinna lo chak to te a khan in soisel na khalo piang ta ni chu ai soisel na ta ka chu ele in chungchang a hian ai in soisel ta a chu ei le in chungchang ai in soisel reng chuan Pathian Ram an lut lo ve dona rinna chak to te po khan rinna la chak lo te ka an soisel chuan an ni po Pathian Ram an lut thei don si lo wa rinna ke lo pen chho tan tir te po khan an u zok te rinna chak to te kha an soisel chuan Pathian Ram an lut thei don si lo wa chuwang chun tir ko pola chuan in soisel ton to su tin rom komiten hen achon lekha avathon achiang ema rombung som pali athupui khalo en ula I unaw soisel su ti in bul atanani kha chuta ai soisel ton chu rombung som pali chang som pasari chauka chiar lovin enge soitum te kha kan en chuan chang khadanga chang thuma hen chiang takin Thlen oma kan chiar ni o tin rinna chak lo mi chu aril hlel na te soisel lovin lom ro mi pakatin Thleng kim ai thein ain ringa mi chak lo ero chuan khai chau ai thin eng kimai mi chuan ai lo mi musit su se ai lo mi pun ai mi chu soisel su se Pathianin ani chu alom to alom ti in bul atanani kha tuna kan chiar kha na ti chiang em maya rinna chak lo mi chu rin la tam tak an nei aril hel na te soisel lovin lom ro ati orina chak tu rin hel na la nga rin na la chak lo mi chu mo soisel su lom hi ro o Pathian lom mi te Pathian fa te ni
ti in le kha wa thona tin rin na la chak lo mi thaina thaira chau ai ho khan eng kim ai thei to kan ti mayang chu o kan khet thiam theina tur chuan rin na chak to te kha thil nei khan o pathian an ni polom tolom soisel sumo ring lo mi zîngah in kalin o pathian fa te vek an ni to an thu du an alo ai in po in soisel su in soisel ton su ai mi po soisel su o ai lo mi po in soisel su in tir ko pol hian lekha avathon tani achan chu rinna la chaklo te po kha pathian fa te tho rinna chak to te po kha pathian fa te tho pathian fa te ve an ni a khating in soisel ton na alo then chuan pathian du lo ber mai in huatthlala in soisel ton na unaw in soisel pathian du lo ber mai pathian dan bo chenalian ber an awangin khating pathian dan an bo chiata unaw in soisel reng chuan pathian raman lut don lo ve sia chu wang chin soisel ton to su pathian ram chu ei le in lam thu ni lo tin le kha wa thon ta ani heta pathian ram chu ei le in lam thu ni lo ati hi tieng hian han soi fiale han tum don ta ila Korin po hian an Buaina lian tak alo ni fe a he rin na chak lo te in hial ton na hi khang hun lai khanin an Buaina lian tak ani reng ani kan chiar ngo Korin thon kat bung som ni saria chuan ring lo mi zîngah tuin emo asom cheua kalindu si chuan chele ta hrian awanga eng ma zot kher lovin an hlui cheua piang chu ei mai ro u atita ni chu ring lo mi zîngah tuin emo an som cheua kalindu si chuan in chele ta hrian na khan ei mai ro zot khere reng su zot kher su ti in pola hian lekha wa thon ta ni achan chu khatinga ring lo mia an ngai kha pathian fa te ni to sia an khathiam ve tho ma se kum sang te me kha ring lo mi zîngah an ai in ngam si lo wa ma se pathian na lom to lom ti an khatho tu ta chuanin an bui ve thin ani ma se ring hel du su in chele ta shin na khan ai mai ro tin le kha awathon ani ti hian chun zom le ila sang som ni pathum ni li a khan ni nga thleng kan chiarange Thleng kim hei chu ni sari ani mai thei Thleng kim ti athianga ni ma sela Thleng kim ti atakherlo Thleng kim ti athianga ni ma sela Thleng kim ti in mi asiam thalo ati awan dik em Thleng kim ti athianga ni ma sela en ti kha Thleng kim ti atakherlo Thleng kim ti athianga ni ma sela Thleng kim tin mi asiam thalo ati kha Thleng kim ti thiang to ni ma sela rinna la chak lo te muwa chuan kan vati khar kha thalo an ti khar kha thalo rinna la chak lat lo awangin an thluk pha thina chuwang chuanin rinna la chak lo te hena chuan Thleng kim ti thiang to ma sela khang kha an tan ti athakher lawani en tirnan kan unaw pa pakhat ke ma hruai lu ka du lut tuk awangin rilo kem kan nei dona ta chuan zu ai na dora kawalu puita ni kalu pui lo chuan alo ho lok lawanga kan kem huna ka hruai lawang ti ka lo luat awang khan zu dora kawalut ve bor kan upa chuan faka local vesu hei local chuan thalo mi ten rongbol tu inisia zuin ven ngayang che min tia poilo kalo lu don chulo chu ilo chuak har palang katia kahan soi tu ma chu in thia manga adigani tura kan upa soyang khan zudora bier dora ka vakala ka vain ve kherlo ka vai chu mi kan ti achu me kan teng chu akamram vela kha kalo ai en tirnan biero chu ka inmia lo zuero chu ka inmia lo ma ser min hu dana khan ka tan chun khang bier dor khan min khoi poi lo sapo na lam ni lo vin lut som sari ma ila ka in don lo ma se min milam hu na chun sorong bol tu so bier te polo in ve ni mo ti kan min hu dei do na ni
kabula beer na wom vereng chuan beer ina min ngai do na ni khatiang khan Thleng kim tia thiang Ringtu te hian zalen takin milem bekara hian ma senge Thleng kim tia thakher lo ti hi rinna la chak lo te tan khan atha fek lo ni tia soi tum na nia chun zong liang chang som ni palia tu pun mani thana tur zong lovin midang thana tur zong zog ro se sadoran zur piang chu chela ta she na wanga engma zot kher lovin ei mai ro adita ni avan chiang em tu po mani than tur zong lovin midang thana tur zong zog ro se sadoran zur piang chu he ka chele ta she na wanga engma zot kher lovin ei mai ro zot bodu to su in chele ta she na kan ei mai ro udi heta ele in Nungchang an Buaina hi voksa lam anilova mitam takchon hei Pathian Ram Chu Ei le in lam thu anilo ati alom chuwang chon kan voksa hian Pathian Ram nen in kung kaina nei lo anti ma se pola soituma chu khang lam khanilo ei chok asoitel lova in asoitelani chu tianga kan du dana Pathian thu kan lak don chuan ani chon Pathian Ram Chu Ei le in lam nen in kung kainan nei lo chuan ani chon zu po ka in tonga Pathian Ram adal chong nang tin alak thei ani achan chu ei chau asoi lova in asoi telani Pathian Ram Chu pola khan tinga ti kha ei le in lam ani lo ati awangin chu tenga ei chau voksai po athei to Pathian Ram nen in kung kainan nei lo ti Zawnga kan soi don ani chuan Pathian Ram nen in hin kung kaina nei lo ani tho Bible akhan aziak tat me ni chuwang chuan kha pola soi tum ani lo wa polan Pathian Ram Chu Ei le in lam thu ani lo te soina chana kha du ai athiang ta du in athei Pathian Ram Nunah da lo ti a soi tum ni lo win rom Kohhranah Buaina berkha rinna chak le chak lo te khan ele in Nungchang khan ai hnial Buaina se emaya milem bekara so an eya sate an ei in ngam lova sate an ei ngam lova achan chu an Christian na kha alare lo emai ni chuwang chuan rin hel nine an lekhata thaira chu an ei ngam tareng ani ma suringa chak to de ka chuan engma thiang lo om to si lawan ei bor ta chumilai a taka chumin kara chun Buaina lo piang chok ta ni chuwang chuan tir ko pola chon Pathian Ram Chu Ei le in lam thu ni lo ti in lekha avathon ta ni pola hi fing khop me ting hian aziak chun zop ta ni chu mia wang chun ei tur hian ka u nau ati thluk chuan ka u nau ka ti thluk no na turin kum khuain sa reng kai to lo wang ade ni tir ko pola rinna chak to an pastor nge po hian rinna chak lo a u nau te kha ti tluka an ai chuan sa reng hi kum khuain kai to lo meng ade ta ni chuwang chuan hetai na fi war mai ta chuwang chuan hetai na fi chiang em mai ni tir ko pola chuan kan unau te rinna la chak lo ten tluk don ai chuan kum khua in sare reng kai to lowang ti in pola hian lekha athon ta ni chuwang chuan heta anin hnial Buaina ber chu voksa e thiang ta zu in po athei ta Pathian Ram nen in kung kaina nei lo ti a soi tum na ni lo win pola hian khatinga unau le unau ain soi sel reng chuan Pathian Ram an lut don lo ve wangin Pathian Ram chu rem na te fel na te tharau thiang man lom na te ni zok din lekha avathon ta ni pola hian rom Kohhranah in hnial boi ring mai kha enga tinge voi em kan ti chuan khatinga an hnial boi ring chuan Pathian Ram man lu thei don si lo wa chuwang chon Pathian Ram Chu Ei le in lam thu ni lo ti in lekha avathon ta ani chuan lali suapon he khofela local la khan aboi pui em chu Pathian Ram an lu lawang ti kha aboi pui
ai mani ti kan khia tlang chunga thu soina po khan teng hian kan mu i ram lo thleng ro se i du zong van an tiangin lemin ti ro se ti heta i ram lo thleng ro se ti hi enge Pathian Ram Nungchang rem na te thiang him na te mangai na te kha lo thleng ro se tia asoi tum ania chu tiang bok chon tir ko pola hian he rom ko khan in mir ngau unaw rin na chak lo te lom dan thiam lo rin na chak to te po soi sel ton piang thar lim iti meng tun lan trong kama chuan piang thar lim ten Kohhranah upa an soi sela Kohhranah upa ten piang thar lim te an vo chaw boka khatiang din hun khani thil dang ni lovin rina chak lo te kan thaina thaira chu an aya rina chak to te kan eng kim an ei thianga chuta chuan nge a thiang reng ani juda om to lo greek om to lo sukothiam yom thailo me chiam yom thai to lo ati kha polan lali suwa chuan mi thiang him ve kan ni to si a chuta chuan rinna chakle chaklo te kha ain social ta ton thin ani chuting ain social chung song chuan rong rong ran khan Pathian Ram an lut zon an lut thei don si lawa chuwang chuan pola hian Pathian Ram Chu Ei ni lam thu ni lo ti in le kha thon na a thon na chan khani adigani Kohhranah hian he Pathian Ram hi thlen lo chuan voin theng hian Kohhranah kan mi in ziak lut ma ila mi huat na te mi beina tharau te in do na te kan la nei tla chuan Pathian Ram kan lut so don lo kan chiereng ziak tun ti hang lo ziaka siam that na dik tak khen hun anita siam that na hian tong try nunin Ringtu tin te chu alua khatanga ati in rem lo na le in beina tharau hi ati bawang awan ro pui kan Pathian min fakinom ro se amen Kohhranah hin lo thing tur lal pana du chu in beina tharau in rem lo na in sei sel ton na in ten ton na tharau hi lo bol to ro se Pathian Ram rem na fel na thiang lim na mangai ne lo theng to ro se ti in hir ngau na te in sei sel ton na te in do na in beina tharau song song hi are ma lo chon Pathian Ram tu ma kan lut ngai ton lo tir ko pola thu sei voin theng hian Kohhranah tin ten kan lama mo ber chuni hi ma se he Pathian Ram rem nanun thiang him nanun mangai nanun he Mihring hian kan pian pui ani lova kan chiar lo ka nge Christian Nungchang thafam kim nei chu all sam thu min hril lo Nungchang tha dom takhi kan pian pui ni lo wati advan dik ti palakan chunga lo thleng phut poni hek lo Krista khongai na zara kan nei chawani wan dik thorin na le mani in thunun na sataka tanga nei thei chawani pian pui Nungchang hi thunun tura bainon fo angai bainon fo angai keima ni po kan in fia turani ati thil thalo pakhate po siam thatlo om kan phal turan lo he Pathian Ram rem na thiang him na he mangai na hi kan pian puyan ni lo wa chu wang chon Krista tanga chawa kan nei Krista nena tanga chawa kan nei ania chu chunge thorim na le mani in thun na satak ne angai boka he Nungchang hi ni khovel ma zonga na ro pui ber chu Nungchang siam that na hi ni chu Krista tanga nei thei thiang lim thei Krista tang chawa kan nei thei ni wangin ni din isua kan mo ani wan poi mo he top na ni sala Pathian Ram hi kan boy pui ber tur chu ni tu na hian rem na siam tu chu an enga thole Pathian fa voin an lom don sia awan dik he Pathian Ram rem na hi asiam tu kan ni lo chuan Pathian fa voin kanom thei don lo kha rom ko ran po kha rem na siam tu an ni lo chuan Pathian Ram an lu thei don lo Pathian fa voin anom thei don lo chuwang chon tir ko pola chuan Pathian Ram Chu Ei le in lam thu ni lo fel na te rem na te ni zoke tia soya kha adik chiani ti hian in khai khom tongo he Pathian Ram lu tur chuan Pathian Ram mi zia thiang hlim na te mangai na te nei angaya rem na te hi
chu wang chuan tir ko pola khan kha tinga rom ko khan u nau le u nau piang thar him christiana rin na ke lo pen him te khan rin na tam tak nein hun an manga piang thar na rei to christiana lo om rei do to akum li nga ve lo om to te khachuan in zolen takin ring lo mi kara po an du an ai an chatlata a chumin kara chuan rin helna nga tak te khan an lo tluk pha a tinai soi sel ton ta unaw le unaw in baina tharau lo thleng ta anin do ta chumi unaw le unaw in soi sel na chon pathian ram om silawa chu tinga anom sel chon pathian ram lu thei don silawa tir ko pola chon thanem ngai takin pathian ram chu ei le lam thu ni lo tin le kha wa thon ta ni he pathian ram ei le in chung chang hi du ei thei ta du in thei ta ti lam asai tum na ni lo ti hi chiang takin I khethar le tir ko pole ka thon ni mo an hun lai pon lo boi pha ve nia petera chon tinge ti chuan thon ni petera bung thum chang som panga som pru ka khan tin kan lal pa do thei je chu chandam na ro kan una pa du tak pola point a hne na fin na pe kang zelin hne na ziang khan ale ka thon zong a chon chung thu chu soin chu tiang bukina sia kani chunga chon tu khiat har tak te oma chung chu mi fing lo le ming het lo ten pathian le ka tu dang an ngai ko yen an ngai ko ya an mani le mani an ti bol pha thin ani alo ti unaw to pole le ka thoni mo an hun lai po kan petena soyang khan an lo thuk pha ve fo wani chu wang chuan kan tun din mona po tir ko pole ka thona hi chang kha chau kan chir kan du dan kan ma me bel chuan kan thuk phang a chunga tanga kan chir chuan an boina lian taka kan resel thei ani chu wang chuan pole ka thoni kan chir hen a chunga tang chir da pila athu puya vu te kha en nila Bible kan chir hen kan du lai chang chau chir kan du dan kan pe fan kual koi soi chuan Bible na tum per pathian rami kan chung alo thleng lo nga mi soi sel na tharau te mi bei na tharau te alo thleng mai ang ti alo omani chu pole le ka thon hi an hun lai pon an lo boi pha an lo tluk pha chu wang chon ifim khurang kan thu pui ber chu pathian ram hi rem na fel na tharau thiang ma lom na ani rom ko ran in soi sel reng kha khatianga ain bai fu ain soi sel unaw ain ten ton chuan pathian ram an lut ngai don lo unaw tiang bok chuan I ko ran pui I ko ran upa pui I rong bol pui I rem thei lo fo chuan pathian ram I lut don lo ka lut don lo chu wang chuan pathian ram lut tur chuan keima ni hen pathian ram lo thleng ma saro se athu kan chiate kan soite kan zawai tan lalpan mal somro se amen